Thlirtute chibai vek ule a hmasain kan thenawm state Manipur-ah kan zo hnahthlak unaute leh Meitei-te chungchangah buaina nasa tak mai leh thihna hial a thleng chho mek a ni a, tin in inhalsak te civil war a thleng chho a nih tak ber mai chu hemi chungchang hi hrechiang lo te pawh kan la awm mai thei a, tlem azawng kan hriat dan ang angin han sawi ve ta thuak ila. Manipur-ah hian Meitei kan tih ho hi mi nuaih 15 chuang zet mai an awm a, an ram mipui Manipur state-a mihring chanve vel bawr khu Meitei mi a ni. A bak te chu tlang ram mi kan tih te leh tribal dang te, Zo mi, Mizo hnam peng chi hrang hrang Zo hnahthlak tam tak an awm ve bawk a, tin tribal dang Naga lam te pawh an awm ve a, chungte chuan an pawlh ve bawk a. Tichuan a hnam lian ber leh a pawl hlawm lian ber ang chu Meitei te hi an ni a, chung mite chuan tribal quota, tribal nihna an ngiat ve a ni. Tribal nihna nei ve turin an nawr mek a, tin chuti ni mek lai chuan kan Zo hnahthlak te awmna hmun tribal te area hrang hrangah Reserve Forest hriatthiam awlsam tur chuan Dampa Tiger Reserve an siam dawn a, khua an sawn chhuak deuh khan khaw tam tak sawn chhuah ngaiin a awm a, tichuanin. Chutiang khua insawn chhuak tura an tihte in insawn tura an tihte chu warning pein chumi ah an la insawn chhuah loh avangin sipai ten, police ten tharum hmanga nawr chhuah an tum a ni. Chuti ami a nih mek lai chuan tra Meitei lam ten tribal nihna phutin an lo bei ve mek bawk si a, hman lo la ve mek bawk si a. Tichuan chu tribal an nihna duh loh lantir nan chuan tribal hnam hrang hrang te an pungkhawm a, mi sang tam tak A sing tel teh meuh an pungkhawm a, lungngawi lohna leh an duh loh zia an lantir a, an do dal zia an lantir a. Boruak a tang ru hle a, Meitei leh Tribal te inkarah boruak a tang chhoh mek laiin tiang hian ah Forest area chungchangah buaina a lo awm belh leh bawk si a. Tichuan, ni 30 khan Tribal area a Forest Reserve area a an puan tur biakin pakhat Tribal te biakin chu sorkarin tharum hmangin Police te hmangin Chhiah a ni a, an thiah sak a. Mipui lungawi lo pungkhawm chu tear gas te nena beih a ni hial a ni. Tichuan Meitei tena tribal nihna an phut duh lohna kawng zawh te leh khami dodalna a neih mek lai khan Churachandpur district chhunga khaw pakhatah chuan Anglo Kuki Centenary Gate chu hal a lo ni a, chu chuan boruak a ti lian zual hle mai a, he lamah Imphal lamah te biakin thiah te lo nih leh tak zel avangin inbeihna a chhuak ta a, ah Churachandpur lamah pawh Meitei in te an hal a, tichuan a hmun dang dangah tiang khan buaina a lian chho ta zel a, Meitei lam te pawn tharum an thawh zel a, tichuan a then phei chuanin Police te nen te force nen te an tangkawpin eh Zomi te. Zo hnahthlak te min bei mek a ni tiin an sawi a ni a, a zia lo tak zet zet a, pawi kan ti tak zet zet a, he buaina hi reh thei se, inrem takin awm thei se la, tharum thawhna te hi tawp tawh se tih kan duh tlang vekin a rinawm a, kan unau te, kan hnampui tam tak te an awm a, an thlavang hi kan hauh tur a ni a, tin a tan pawh kan tan tlat tur a ni, an diknaah chuan, an dik lohnaah chuan tan a ngai ka ti lem lo, mahse an diknaah chuan kan tan tur a ni a, an hmaah. Kan ding tur a ni. Chutih mek lai chuan Mizoram Mizo zirlai pawl ten MZP ten press release an siam a, an chhuah a. Chu chu Manipur lama Meitei ten an helh em em mai a, an la na em em mai a, an thin a rin em em bawk a. Meitei Right Protection Group tih ah phei chuan tawngkamna tak takin Mizo te min rawn diriam a, min rawn ti a. Eng anga tam pawh ni ula hmanlai tang kan hlau lo che u tih zawngin an rawn la chho a. a buaithlak khawp mai a, a zia lo khawp mai a. Tichuan social media ah te pawh kan hmu a, kan hmuh fer fur ka ring a, post chi hrang hrang te a awm a. Tam tak chuan Mizorama meitei te that vei la a ni mai lawm, tichuan ti vei la a ni mai lawm, suisa vei la a ni mai lawm tih tawngkam te kan han hmang leh ta zel a. Khang te khan lo hmu ve zel a, an lo en ve zel a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. He message rawn darh teh hi kan chhiar chhuak lawk ang a, hei hi a pawimawh khawp mai. Kan thlavang an rawn hauhna thu kha duh tawk mai se a lawmawm lutuk a, a tawpah kha lamah kan unau chunga thil tha lo thleng a nih chuan Mizorama Meitei ho chungah thil eng emaw a thleng a nih chuan engmah in sawi thei lo ang tih zawng khan an ziak kher a, tianga invokhana kha diplomatic tawngkam lo lutuk Meitei ho hian an helh em em a ni. Chutih laiin kan student body thenkhat ten lo support loh chi a ni tawh hek lo. Ṭanrual kan mamawh tawh lai a lo ni bawk nen boruak a rit chho ta vek mai. Mobile data a awm si lo, electric an rawn off bawk sia, wifi a awm tawh bawk si lo. Aw khatiang vel chho kha a ni a, a zia lo khawp mai a, kan tawngkam hman dan kan uluk loh vangin he buaina hi punlun thei a ni a. Mizoram thleng thleng a rawn kang kai thei dinhmunah a ding ta reng mai a, chuvangin kan tawngkam te kan tih duh dan te hi kan fimkhur a ngai thin khawp mai. Heta dik tak chuan zep miah loin frank takin kan sawi nge social media vela tawngkam na tak taka Mizo Mizo kan ni lawm ni, kan Mizo puite hetianga ti an awm te chuan Mizorama meitei ho te chuti khati chakma ho chungchangah pawh ni vek chutiang chuan ti vei la ni mai lawm, ti la ni mai lawm tia na tak taka post rawn siam te rawn ti ho hi a taka engmah an ni ngai lo, fake account an ni a, mahni awm hmun atanga engmah ti peih lo hna pawh thawk peih lo ti deuh tawp mai teh ang, ram leh hnam chhan nan phei chuan mahni. Thiante unaute chhan nan phei chuan an thawk lo ang, engmah an ti lo ang tih chiang lutuk a ni. Eh, hetiang ho hi han hnial ila, hetiang zawng hi chuan post lo teh u tiin han ti ila, i ṭan, i khawngaih ve na nge, support an ngai sin, hetianga pawh ṭan rualna chang hre lo tih zawngin mi an rawn hnial leh nghek nghek mai bawk sia. A mangan thlak, a buai thlak khawp mai. Hetiang kan ṭawngkam duh tui loh lutukna te, ah, democracy ram kan ni a, Kan danin hnam leh hnam, chibil, sakhua anga inthliarna hi a duh loh em em laiin hetiang hawi zawng hi kan internet ah te, kan social media hian kan pho lang nasa lutuk a, kan tar lang nasa lutuk a, hei hi chu a zia lo, a pawi lutuk a ni. Tunah hian boruak hi a ni loh zawngin kan kal chhoh tir ang tih a hlauhawm khawp mai a, Mizoram leh a Manipur maitei ang zawngin a kal chho ang a, Mizoram atanga zirlai te hnathawk te leh eizawnna avanga awm tam tak an awm a, chungte chuan an tuar anga harsatna an tawk ang tih a hlauhawm khawp mai a, kan tawngkam hmanah kan fimkhur a ngai, hetiang eng emaw thil a lo thlen a, a tharum thawh zawng anga sawi chhuak te, ah tawngkam kan nei fo te, a pawl ang te a kan nei fo mai hi kei chuan a tha lo ka ti thlawt a, hei hi ka support lo bur. Tawngkam ten kan support ang tiin social media te pawh kan support anga kan au chhuak anga he thil a dik loh zia leh a that loh zia te kan an tawrh dan te kan tar chhuak anga kan ti mai tur a ni. Chutiang ni lo a, a tharum thawh zawng chutiang khatiang a inti nih chuan chung mite chu tichuan kan ti ve ang tiang chi te ah hei hi chu a pawi a pawi lutuk ang tih hi ka hlau khawp mai a, eng em a thleng lo tur a ngai ta ila engpawh ni se. Hei hi tuna Meitei hoina an rawn helh ber leh an rawn thinrim pui ber a ni a, Mizoram lam laka an rawn thinrim em em na chhan hi a ni tih kan hriat chian a pawimawh khawp mai. Social media ah kan han tawng chhuak a, kan duh duh kan mawl ang ang, kan rilru puak chhuak ang ang hi kan han sawi chhuak phawng mai a, a taka engmah ti ngam si lo, ah englo a an sawi ang deuh takin chutah chuan chutiang chu a thleng a, han tih lah kal ila ni mai lawm, zuk bei ila ni mai lawm ti ho hi. A kalna tur nei lo lo an nen tih thin ang deuh khan a kal ngam lo a ti lo tur chiang lutuk te hian tiang hian social media hian mi fuih pawrh zawng te ah midang te rilru ti kawi thei zawng hian an post thin a, ah a ngam tak tak chu a support tak tak a tharum thawh duh zawk anga ti duh kha chu ah a kal theih reng alawm chempui nen. Kan hmanraw neih ang ang te nen han lut mai ila khatiang ti duh kha chu keini chuan ah dan ang leh kan thlawp zia lo lan tir mai hi kan tih tur a ni a, a tanpui thei te chuan kan tanpui anga, a pawisa ang zawng te pawh a tha ang zawng te pawh a tanpui thei chuan kan tanpui anga, chutiang ni lo a midang fuih pawrh zawnga a ni lo zawng, a buaina ti pun lun zawng leh kan rama la lut zawnga ah a hnam dang te ti chep zawnga hetianga tawngkam kan nei hi chu a fuh lo a zia lo. Ka ti em em a chuan kan tawngkam te fimkhur ila kan rilru a puak chhuak ang ang ah kan rilru a sual rawn lut te mai ang aw kan rilru a thawk ang ang sawi chhuah phawng phawng te hi a chi ber loh tun ang buaina sensitive lutuk ah hi chuan chuvang chuan eh tuna kan rawn sawi te pawh hi kan unau te kan tan loh vang a ni lo a kan tan lutuk vang zawkin harsatna lian zawk leh buaina lian zawk a pun lun zel lohna tur Kan duh vang zawk a rawn sawi chhuak kan ni a, tin post siam te pawh kan nia. Tuna mi pawh hi a kawi zawng anga rawn la leh phet kha in awm ka ring a, in awm dawn chiang sa a. Engpawh ni se, mi pangai chin, mi rilru pangai pu chin chuanin hetiang buaina hi kan duh lo vek ang a. Chuvangin a tipun lun zawng leh a hnam leh hnam chi bil, a state leh state ang zawnga intih buaina te thleng lo turin ṭan kan lak a ngai a ni. A tharum thawh zawng leh a tizual kai zawnga kan tawng fo chuan he buaina hian zual lama pan zel anga a kinah chuan min la kang kai lo ang tih pawh a sawi thei lo a. Chuvangin tih tawpa tih reh a tih mit theih a nih lai hian. A tawngtaina nena tanpuina kan dilpui mawlh mawlh a ngai a ni. Kan theih ang kawng kawnga tanpui turin kan inpeih pawh ngai khawpin ka hria.